kawng te hi a chawr a hmun thum velah a chawr a chuan a zunthum te hi a sang em em a a zunthum a san vak rual khan eng emaw chang khan a inhniam leh duai a chutiang khan a awm thin a chuan amah pawh hi a beidawng ve em em thin a mahse heti lai rawngbawlna Kan lo hriat hian amahna an hriat khan a beisei em em a, chuan hei tin khan kan lo hmu a, an kal vel te pawh kha a zangkhai hle niin kan hria a, kan lo tak meuh meuh a, Lalpa Isua hmingin damna kha kan puang a ni, Lalpa'n ropuina chang rawh se. Aw chuan te te Aw tlem ih kan sawi leh lawk ang a, hei kei hi tilai hmunah hian vawi thum ka kalna a ni tawh a, i hun hi a chep deuh thin avang hianin ih sawi duh ang zawng zawng han sawi te pawh hi a rem lohna chen a lo awm thin a, ih kan nghak leh tlang thin a ni tilai a luh hi chuvang chuanin duh ang hian hun hi a thawl lo thin a, ih heti lai hmun rawn thlen hi a hahdam thlak ka ti a, ih rawngbawlna tilai rawngbawlna sermon rawngbawlna ringawt pawh hi Ih kei chu hman a ni tina chim tlup tlup mai hi ka chak ka ti thin a, ih tilaiah hian thlarau hahdamna, thlarau chawlh hahdamna hi awm niin ka hre ve tlat a, ih tilai rawn luh hianin ih keimah te hi chu ka dam sawng sawng ka ti thin a, chuan tilai hmuna thawktute eh hna chi hrang hrang buaipuitu chi hrang hrang te pawh hi inhmel hmuh te a nuam a, mipui mi lo kal reng reng in lo welcome dan te hi a ropui ka ti a. Khawvel thil dang te nen hian a inang lo ka ti a, nangmahni ah hian Lalpa ropuina hi a lo lang thin niin ka hria a, tichuan in hah tawh te pawh hi rinawm a ni, nimahse Lalpan eh chakna te, hriselna tha te a pek zel cheu kha kan duhsak em em bawk cheu a ni. Tichuan kan rawn kal hmasak tum hi tlem han tih rek ve lawk ka duh a, eh tawngkam te kan thiam lo a ti lai din pawh ka nghak a u pawn min hlawm nasa em em a, nimahse i thil kan hmuh leh kan hriat te hi sawi lovin kan awm thei lo a ni tih ang deuh khan I Lalpa ropui nana zawk han sawi lan ngei hi tha in ka hre si a, i hei thenkhat te chu ka rawn kal vawi thum ka rawn kal na ni tawh a, i ka hmel hmuh ngai te pawh kha ka la hmu deuh tlup tlup cheu a, ta tang ringawt pawh hian in hah dan tur te pawh hi a hriat in ka hria a, tichuan Kan lo kal vawi khatnaah khan ka fapa kum thum mi tur kha an rawn kalpui a, i thenkhat chuan min la hre mai thei a, ani kha kan rawn kal dawn zana khawsik kha a ni a, zanah khawsik kha kan buai avangin zan dar 12 velah khan kan thawhpui a, pa nen hian kan mu kha eh thosi len chungah khian helicopter a thlawk kha a ti vak vak a, tikhan a buai ta deuh hlek a, chuan kan mang aha a pa khan a khawsik hi a sang lutuk a nih hi a tia, nachhawkna te kan han pe a, nachhawk.